mahse chiu mela chuan jiani thil soi chu makti na alang lo class a lekha an zir dun ni kha emni tia lo zo chatin jiani chuan makalo ti zok hle a chiu bok chuan engkim chu chui har sa lo ti lo shilin entrance exam tura mock test an nei na apo engma azir tir lo chunga a thiam vek dan te baka eitura siam saka an chef lui ti dan le a thil du zong ang tak a siam dan atang ten ngai ra dan engemaw alo nei dai to hi alo ni tinge a hlo thon chan em chu a zo zui boka jiani chuan college an kal dun thu le an graduate nuwa rem chang anei chu mang tangka ya anin nei tak thu shilin mahse kumni aliam meu chuan alaka tanga in la shangin an chung kwa ba ka an na thokte thlengin a chanchin an soina sat ema wanga depression anei tak dante ba ka bai liu alo kir tak thu le ama chu a hmangai ani awanga anin carpet chen tu angami in an soi dan zong zong te nuk ul chewa soin a hlau thong ema chiu chuan engkim chu ama thiam lo zo kani arin thu chu alo soi ve khau an graduate chuma zu anin po khan du tak tak ni lo se engtin nge in som na an siam theyang ti zo tin jiani po chuan lung che takin ani engwanga ngai thata nge ti in lo zo ta chiu chuan ma tak taka na kalin tlai tak taka alo ho a chungkwa chu akuta in ngatani to miawa wanga ni thu le amut powa a hadam ve lai ati buai a hlo chin thu soin alaka chuan aril ruput mang chu alangai reng ti chu a soi ve thunga jiani bok chuan company a omin ama po a mu ngai lo thu chu alo soi li a chiu chuan an chung kwa lian tak en kolani ba ka mipui chuan thil tam tak soin thil thalo tam tak an vor dar boka chumi in a ngonga du lo wanga ni thu in alo changa jani ma a bok chuan thing thile in nei puya chuan a som thale ta bok a ma angani to don lo thu le tuna chuan a mangai wang chawani thu soin ven him tlat atum tur thu chu a soya mahse jani ero a hlau tho na ten an kyan san thei si lo top na lung chiat na chu a in chan le to thu le ama po in thil thak danglam thei arin thu le thil tam tak po adanglam nge ya ama ero chu a kalphung chu danglam hle ma se a top na chu angai zel thau ti soin anni top na po chu angai bok ani don ti a shila aril ru chu anat mel hle chiu chuan adanglam thei ti a soya mahse jani ero in a theilo ti soin tuna azung bun thlante a propose na mun te thleng chuan a ma ang vek ani thu soin a hlau thong em thunga na taka anin chendar le mai chu a thil hlau berani chiu chuan thil thleng palve mai ani thu soin thlamwan chu atuma kwa wangin anti swal ngai anga anti swal nun to don lo thu le top na dang zok apek tur thu soin ama churing tla turin ative thung ina alet nu chuan in huana zungbun alei chungoi rengin en tlok tloka chuti lain anu chuan phone manga ron bia in jani nen an hnung lama in nei ru kan lo to mem ni ti te zo tin chiu chuan engma dan ang taka alakal lo thu chu alo shila propose ro a propose ngai ti soin ai tia a chan ri thu chu a shil bok mrs chi chuan graduate po an la graduate ri lawa man mo viau ngai ala ti lo thu te chu a fa pa chu ron shil ve bor borin an rai lo kem ni ti in a ron zo thial boka chiu chuan chutiang ani lo thu chu alo soye mrs chi bok chuan a in do te ya in siam rem chho jok tur a shilin fanei tur po in hun an langa thu le an la nau pan thu te chu a ron soi zui ve nuala tun maya in nei chu a rem tilem lo ti chu a shat bok kumaliam ve de uhleka jiani po a graduate ve ta a graduation de ya chuan chiu po pangpar nen hlim takalom pui tur lo kal ve in jiani po in a mu chuan alo lom ve hle a in kwa vong in a pangpar ken chu a pe a annun masa anglawa oman tum ti lan tir nan in nei lampo a soi to ngai lo mahse jiani chuan lo ngak tur le a nei em tur thu shilin a nem ve boka ama hun tur ngai to a na thove phota du thu te soin chiu po in nor lui chu atum lawa an pom dun hle an hlim dun tak zet bok
Mrs. Chi hawin an pathum chuan an graduate nu lok chuan anin mukhoma engtia omzel ngi an tumti te soi hawin jani chuan anei zonna konga insorbing ri adu thule in nei an man molo thu chu thatakin alo soya cheyu po chuan alo thlo ve bok Mrs. Chi ngai dane ro ani ve cha lo an graduate to a in nei chu an ti tur masabera nga yin chi chung kwanen in somna an nei to a engkim chu akuta in ngat ani ve to na lai chin a om thu te soin chung komwal pho na thlenga ngong anei theidan te soin in nei va turin adu a thil dang chu angai to ve chiam lo chi yu chuan a in do te te a an kal tur thu chu alo soi ve thunga mahse Mrs. Chi bok chuan jani ne na chuan malam huna ezon na mason na chungchang chu poisa le din mun chau ani lo thu soin chi chung kwa chuan an pek thei thil te asoya in nei chu ti masaber turin ala shil sha ma achul chuan sumpo an pek mai tur thu soin mahse jan chuan in thlashung takin in nei chu aril ruwa ala om lo thu chu asoya a ezon na konga insorbing pho chu adu thu chu ala soya in nei lam chu ara manna ala telri lo thu chu tlang takin a soi ve tol bok an pani chuan ezon na lama la insorbing an du thu an la soi sham bok Mrs. T ero in JU1 a propose na po array to a tun thlenga chan na ala pe theilo te chu makati hle a an do zong te chu in nei nuwa po an lakal tlang pui zel thei thu shilin lab investment fund claim lem lo tak chung changa po JU ane ni chuan engma lung ngai na tura om lo thu chu a shil le sham bok chuti rualin boy taka anom lai chuan anom na room kongka churon in hongin jani nu le college lama a senior yon lai te kha anon lang hlola jani nu chuan khodeu tak hian jani chu research anei du chuan sum lama a boy angai lo tur thu chu aron soi ve ta mak jani chuan makti taka lo melin yan lai nen chuan ando kan chu anon kil ve ta nga la jani chuan anu le a senior te local dun chu makati hle a chu mai ni lo a senior yan lai chuan kar thiron pe in anu in kum tam tak chung a poisa khol saka om thu shelin anin mu huna thil pe ka du thu soi bokin a pe zuya jani chuan makati hle anu chuan a fanutan chung ko thatak a pe theilawa apala inza na reng nei lawin a fanu chu mal taka anom tir thu te soin tuna chuan a thlawang a hauve tla tur thu chu aron soya nu ani angin in chung khur mo phur na hlen zo lo ma se a fanu du zong te tura midang thu hnuai om tir chu atum lo hle a Mrs. T chuan chu tianga soi omzia ani lo thu soin cheyu po aron enroll vata sha thiam lo anei so ka ni ti in janitan chuan adu du ati theinan sum alo pe fel diam to a du dan takanun man sak chu a phal sak vek ti atilang chang hle yan lai po chuan JU1 jani angai to zia chu shilin hadam turin alo ti ve boka Mrs. T ero in nei na chuan ati boy lawang ti in fa te han nei se an man nin an en kol fek tur thu te chu asoya anei zon na konga har satna an thlen sak don mi alo thu soin ala thlem fana JU zok chuan in nei lo pon fa te chu anei thei loem ni alo ti ve khawa jani nu po in an du dana thil kaltir mai tur chuan thu ron chu alo pe ve boka engma aso don lo thu a shil bok Mrs. C la chuan no pangchia takin ti taw chungin a chhuah san ta da ya anu le yan lai om dan chu jani chuan a she thiama azo she si JU a signal la in inu zo ka lom alo ti ve tlat chumi nuwa jani chuan zak deuh takin azot ve ta shama jani nu chuan fa te ma a hanti lan vel chu she in zakle ma se yan lai ro in thup moi vel chu alo tum lawa jani nu laka aril ruput mangpo a serious le ti jani point a thil soi kal manga chuan sha in anu chu zaklo turina shila alom pui ve em zok an research chungchang te soi ho le in department lama changa approve chau an nga to thu le chumi nu chuan an tlang zar thei to don thu soin jani tan po partner chatak anei chuan hlok na chatak om thei dan tur te soi hoin an hlim tlang hle ni arala
college lama te chuan an research chungchang chu a junior te hma a soi hong tur hiala som ni in chalai rol tam tak zinga chuan hne so takin a soya anu le yan lai te po lo om ve in anu chuan lo chuang em boka yan lai chuan ja ni chungai to omani to lo thu shilin ha dam taka chol ha dam turin a hnem ve mol boka Jiani thu soi zawin jeyu lo ombe renga mu chuan hlim taka panin anin kwa wangwanga apang parun ken sakte chu pe in jeyu po chuan a chuang ve tak zeta hlim taka anom lai chuan jiani lu churun hai thutin a omdan chu a boi zui chu ani der abak engma sha tura nei le talawa a minga kaumol ria sha chuan arun har ta hlola damdo in khuma mu in a kau tu chu jeyu nge lo ni Jiani ron har le chu chhuah ka hmu chuan a topa alo har ve thei ta chu lom le in kwa chung chuan a lom thu chu alo soi mola Jiani chuan a hrethiam lo hle a jeyu ero in a that pho chuan a du a pianga ti tur thu chu alo soi ve boka yan lai po ron lang ve hlolin Jiani lo har a hmu chuan a lom ve hle a car accident to atangin thlani zet zot ani chep ti soin doctor te en kol dan le abaka ti thei an nei lo dan te shil te lin tlema dam chhungin koma in alo om lo chawa anu in angai twa zia te po shilin a har chu alom ve hle a chwa san le thwai thung Jiani chuan a hun masalama alet le ta ti sha in a car accident to dan te angai twa chhuak war jeyu chuan in thiam lo takin Jiani ne na chuan ngai dam lo dilin engkim chu a thiam lo vekani thu a soi ve mola ngai dam sham turin ange na ni ber thlani liam ta run langa jeyu le bai liu te interview en nu loka Jiani chuak chu motorina suzuya interview an zo nu loka jeyu phone chu run ri in tu dang ni lowin Jiani number atanga lo ni mahse abe sei lo dewin car accident a to thu le damdo in an pan pui mek thu an ron shil tamaya chuta hlau thong takin jeyu po an damdo in ron soi lam pan chuan man mo takin atlan chuak ve ta ngal damdo in a thlen chuan ama chu in soin sign turan lo pe wata Jiani chu din hmun chawak lowa a om thu shilin doctorin thei to pa chhuati a soi nu chuan akal son ve maya Jiani bungro an ron pek a en chuan a chhungoi ngoya anupui angai twa zia chu hai rual ani lo a assistant point a accident na CCTV footage arun mu tira mahse jeyu tan chuan mu nuam tak ani lo revak lawa Jiani po ron nur chhuakin ward lama an da a jeyu chuan ompui deuh topin revak lawa yan lai chu arun lang hlola Jiani accident na in atak salam ahung baka athwak lam dik lawan mu thu te ron soin depression na satak nei ani a damdoi ei lai ani yem ti te an ron zota jeyu chuan hrethiam lo takin depression anei lo thu chu lo soi mahse report chu mu in achang viau thung rilru lama har sana tam taka tok ti alanga chu chuan atak sa po na sataka ngongin atan chuan har chwa le lo po chu thil thleng thei ani thu chu an lo soya jeyu chu amang angin a rilru chu a boi hle a chu ti lai chuan Jiani nu po thin rim le hlau thong takaron lutin jeyu chu aron beng zui chhuai a fanu thil ton chungchang chu a shevek to a engtiang cha in nge a fanu hlim theile fel takha anlo enkol ti zotin tuna depression na satak anei pha hial na chu ti in a zot bola jeyu chuan chan ngai na renga shelaw akyanga chuan a hlimin anui reng china engtin nge chu tiang mi in depression anei theite lo lang ti in angai to ve boka mahse depression nei zong anui ngai lo ti na ani lo ti chu a she thawa mahse anupui tan chuan angai ngam lawani Jiani nu la chuan in chentir mai tumin din mun har sa taka Jiani da ai chuan lak let le atum tamaya rang taka jeyu chuan lo dangin anupui alani thu soi mahse Jiani nu chuan pasal ani anga amo phurna a hlen a sheve haulawa anupui dam lo na taknyal po a shelo ti ina dem hle a jeyu po in thiam lo to takani Jiani nu ma a chuan ching chiropin Jiani chu lak sak lo sham tur le ati swal te chu asyam chat le vek tur thu chu a soi ta ringota
in lama alet nu chuan linya nin ron mu in ani po a ron thin rim hle a mahse jiani natna ero ani chuan a hredai to thung cheniu hne na chuan jiani thil ton a hredu ani chuan a in chung en kol tu te atanga chhui chan turin a hril boka a chhuna zanin jiani kyanga chuan atal chotani ber ama shom takle chongkam na tak taka nunglama chang musita lo ngai ne ve em tu ana thok te ho po dam do in ron shwai tir vekin jani ma a chuan thin rim tak hian ngai dam dil vek turin a shila anti swal cheute soin ngai dam chu an dil ve hom boka chi yu chuan a har chwa theina na chong chai tura shilin a har chuak lawani ero chuan amal te a an thil ti man a mu tir tur thua vau zuin rang takin chong chai turin an tlan chuak ngal yan lai ron kalpo in professor feng man ro mu chwa tharte an ron thlen pui chep thu soin chumi thiam na sang tak manga mumang thar siam puya ama a shom na omte an phai chwa puya ni chau chuan chu kai thole theina chance om chun ani thu a shila cheyu po in jani bula chuan achunga thil thleng engma a shat lawa wang mol chuan ngaidam chu alo di le china ama chu shem ngai berani thu soin a in thiam lo tak zeta a breakfast siam ei du lo na chan po ama a chawin chol hadam ama mo zok nia a shat wanga khatyanga soi tamai ani thu le thil soi fya thiam lo tak ani thu te soin jani chu har chuak sham turin angen le chin boka avwa emo a hawani po in apom vek tur thulung che takin a shil ve mol boka anu pui chana hlauzia chu mu mai chi rwal ani law an bung rama mo te po reilo te no waron thlengin ti chuan jani mu mangthar chu chi yunen engkim an siam rem theina tur nia ngai chuan an din thar le ta bok tun huna let le in jani chuan chi yu chu melin an khol man risky zia asha a chi yu tan po a lo om thei zia sha in a house ya chi yu ero in a lo har chuak thei lo chu lom hle in kalsan to me a lo tur chuan a lo ngen ve thunga jani chuan car accident a to na te chu soin ama beidong le shom taka a om wang zo ka ni thu shilin chi yu in thiam lo mel tak chu mu shoma ti ve hle a chi yu po chuan tuna chang chuan thataka a en kol to tur thu le checkup mai ba ka adam that huna adu apyang ati thai tur thu te le aman aven reng don thu shilin jani po a hlim ve hle a fiam thu te soya in chai zuin mahse rei lo te ya che yu bok chuan a in thiam lo na chu ati lang le a engma in thak danglam talo se eng tiang che in nge an no mang ti soin jani chuan fel tak mai hian chumi huna chang chuan thil kal to soile a khap ta anin mangai thu ti chau lo chu anin kara thil dangin mun chang turin adu to lawa hlim takin a to pan khar ta nge ye a top ta